mihring te hlo ting tura chu poimawh em em pakhat ka ti le pawh chu tei rei pe na hi ani chutam tak chu bulan han tran dek dek a hlo in ngal vek an tuman pe siang zong zong te kha ngal vek an tum thin ni chu thil mu tuma chu hun rei lo te chunga mu an tum vek ka wangin an tak tak chuang si lo chu chuan an ma ni a be don na te nual na te a thlen ani ti wal chuan to thing tur chuan kan te ri pe anga ya vei le khata to thing hal vek lo mai la vei lo te huwa kan tho dim chuan pakhat te poin aniang vei le khata paron seng vek kan lo anga mar chu kan te ri pe ani phot chuan kan te ri pe chung chu lo thin hi kan muang kan be don san lo chuan kam tak chu kan be don san chan chu kan te pe ro vei lo wang ani